Hei hi Kanan thlanmual a ni a, ka nu in October ni 18 tlai lam daruk leh minute 20 khan Lalpa hnenah min chawlhsan ta a, tichuan a ruang chu hetah hian kan zalh ta a ni. Tichuan khilai deuhah khian ka cousin Lalhmingsanga thlan te, ka Paseia thlan te, tichuan khi lamah khian ka Paroa thlan te, ka nu Rangi thlan te, ka pu lama thlan te, tichuan ka pu lian ka pa lian vunga thlan te leh thenrual tha tam tak te pawh he thlan mualah hian vui liam a ni tawh a ni. Tichuan ringtute an thih hian an thlarau khawiah nge a kal? An taksa erawh chu he thlan mualah hian kan vui liam a, an thlarau teh khawiah nge a kal? Lal Isua ngeiin amah ringtute thlarau chu khawiah nge an kal tih Bible-ah chiang takin min hrilh a. Chung Bible bung leh chang zinga mi Luka bung sawmpurkaw mi hi i lo en ang u. Luka bung 16 chang 19 na atanga chang 21 ah khan mi hausa leh Lazara chanchin Lal Isua'n min hrilh a. Tichuan mi hausa pa chu nitin khawvel nawmsak te chenin silhfen te pawh mi hausa chauhin a an inbel theih nitin inbelin nuam takin khawvel nawmsitna te a chen a. Tichuan Lazara erawh chu a kawngkhar bulah a ei nawi te ei duhin nitin a kawngkhar bulah an dah thin tih min hrilh a. Tichuan an pahnih chuan an thi ta ve ve a, khawiah nge an kal tak tih Lal Isuan hetah hian chiang takin min hrilh a ni. Lazara chu khawiah nge a kal tak le? Luka bung 16 chang 22 ah ti hian min hrilh a ni. Tin, heti hi a ni a, kut dawh chu a thi a, Lazara. Vantirhkoh ten an kalpui a, chu Lazara chu a thi a, a thlarau chu vantirhkoh ten an kalpui a, a ti. Lal Isua'n min hrilh. Khawiah nge an hruai tak? Abrahama ang chhungah an dah a, a ti. Abrahama ang chhung tih hi Pathian ang chhung vanram tihna a ni. Chuan Lazara chu ringtu a ni a, a thih ve leh a thlarau chu Pathian ang chhungah vanramah vantirhkoh ten an hruai nghal tih min hrilh a ni. Tichuan, ringtute an thih reng rengin an thlarau chu Krista hnenah hruai a ni nghal, Krista hnenah an thleng nghal tih Korinth thawhnih bunga chang riatah te, Philippi bungkhat chang 23 ah te pawh Lal Isua'n tirhkoh pawl a hmangin min lo hrilh diam tawh a ni. Tichuan, a nih leh Lazara chu Pathian hnenah vanramah engtin nge a awm? Luka bung 16 chang 25 naah ti hian min hrilh, Thlamuang takin a awm. Amen. Ringtute an thih ve leh an thlarau chu Krista hnenah hruai an ni nghal. Tichuan Krista ang chhungah thlamuang takin an awm tih Lal Isua Krista ngeiin min hrilh a ni. Chuvangin ka nu chuan ka nu thlarau chu ka parua te, ka paseia te, ka cousin Lalmingsanga te leh kan thenrual tha ringtu thi tawh reng reng te an taksa chu he thlan mualah hian phum ni mahsela an thlarau chu Krista hnenah tunah hian thlamuang takin an chawl a ni, an awm a ni tih Lal Isua ngeiin min hrilh a ni. A nih leh mitthi tawhte chu an thlarau anmahni leh anmahni an inhria em? Hetah Luka bung 16 chang 23 atanga 24 kan en chuan mi hausa pa khanin Lazara kha a hria a ni. Lazara, Abrahama ang chhunga awm Lazara kha a hria. Lazara thlarau kha kha mi hausa mitthi khua a. Mei alh tuar reng reng na taka awm mi hausa pa thlarau khan a han van va dak a. Abrahama ang chhunga Lazara thlamuang taka a awm kha a hria. Chuvangin mitthi te hi an thlarau an inhria tih hetah Lali chuan chiang takin min hrilh a ni. A nih leh ringtute chu tunah Krista hnenah ringtute thlarau chu anmahni an inhre tawn em tih kan en leh chuan kan innghahna tur Bible thutak Lali chuan Mathaia bung 17ah khan chiang takin min hrilh a ni. Mathaia bung 17ah khan khatia Lal Isua kha hmel danglamna tlangah Jakoba te, Petera te, Johana te pathum kha a hruai a, tichuan hmel damlamna tlangah khan Eli, Mosia leh Elija kha Lal Isua hnenah an lo inlar a, Lal Isua nen an inbia a ni. Ani chuan kha Mosia leh Elija kha Petera te, Johana te, Jakoba te khan an hre thei tlat a ni. An thinlung thlarau mit kha a hawn sak a, mitthi tawh Mosia leh Elija thlarau kha Petera ten an hre thei a ni. Chu mai pawh ni lovin Mosia leh Elija leh Isua kha an inbia a ni. Chuvangin ringtu thi tawhte thlarau Krista ang chhunga tuna vanrama awm tawhte chuan an inhre tawn a ni tih tah hian chiang takin Lal Isua'n min hrilh a ni. An inhriat mai bakah biak te pawh a inbe tawn thei dawn a ni tih chu hetah Lal Isua chuan Mosia leh Elija te an inbia ang hian tunah hian ka nu te, ka paseia te, ka pu lama te, Chuan hetah ka Palian vunga te ho te chu Krista ang chhungah thlamuang takin an inhria a, biak te pawh a inbetawn thei dawn a ni tih chu he Bible thu takah hian kan innghahna tur Lal Isua'n chiang takin min hrilh a ni. Tichuan, tunah ringtu thi tawh te thlarau zawng zawng chu Vanramah Krista hnenah thlamuang takin an awm a, amaherawh chu an la famkim lo. A chhan chu thawhlehna thlarau an la chang hrih lo. Thawhlehna taksa an la chang hrih lo ka tihna. Thawhlehna taksa chang turin Lal Isua lo kal leh hunah tuna ringtu thi tawhte thlarau zawng zawng chu a rawn hruai leh dawn a ni tih Thesalonika thawnkhat bungli chang 13 atanga 18 ah hian ti hian min hrilh a ni. Thesalonika thawnkhat bungli chang 13 atangin i lo chhiar ang. Nimahsela unaute u, midang beiseina reng nei lo te anga in lungngaih loh nan, Muhil te chanchin inhriat loh kan duh lo ve. Isua a thi a, a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua a muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Isua Krista a lo kal leh hunah ama ruala a rawn hruai tur te chu ringtu thlarau tuna Krista hnena vanrama Chawl tawh zawng zawng te an ni. Engti turin nge a rawn hruai dawn? Thawh lehna taksa chang turin. He thlana kan zalh tak ka nu ruang te, kan chhung leh khat leh kan thenrual tha ringtu leia chang an ta an taksa zawng an taksa kha thawh lehna taksa chang turin Lal Isua'n a kai tho dawn a ni. Tichuan tihian min hrilh zawm. Chang 60na, Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista a thi tawhte chu an tho hmasa ang a. Chu mi hnuah chuan keini nunga la awm reng te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u. Hallelujah! Ringtu thi tawh zawng zawng te thlarau chu tunah hian Krista hnenah vanramah thlamuang takin an awm a, an inhre tawn thei a. Tichuan nakinah Lal Isua a lo kal leh hunah, thianglawr hunah, A ringtute thawh lehna taksa chang tura a lo hruai leh hunah he thlana tawih ral tawh an taksa chu thi thei tawh lo, na thei tawh lo, eng natna mah ina a ngam tawh loh, eng sual mah ina a ngam tawh loh, Krista thawh lehna taksa ang tur khan a kai tho dawn a ni. Tichuan, keini nungdama kan lo la awm a nih chuan thawk leh khatah Kan taksa hi he leia phum a ni tawh lo ang a, tichuan Eliza kha nung chunga vana hruai chho a a awm ang khan kan taksa hi thawhlehna taksa ah a chantir nghal ang a, tichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan chawl dawn a ni, kan awm dawn a ni. Heng thu te hian lo inhnem tawn rawh u tiin Tirhkoh Paula hmangin Lal Isua'n amah ringtute kan hma hun a A nawm tur dan zia leh kan tana chatuan hmun min buatsaih sak a ropui zia leh a nawm dan tur zia hi he Bible thuah hian chiang takin min hrilh a ni. Tuna ringtu thi tawh zawng zawng te chu ngaihtuahawm an awm miah lo, thlamuang takin Krista hnenah an chawl tawh. Tuna nungdama la awm te zawk hi ngaihtuahawm kan ni zawk a, nangteh Krista chu lal leh chhandamtu-ah i ring tawh em? I pawm tawh em? I thih hunah i kalna tur chu hmun hnih chauh a awm. Mi hausa pawh kha Bible-a Pathianina a thu hremhmuna awmzia te, vanrama awmzia te, thuthlung hluia a lo hrilh lawk te kha a awih lo avangin a thih hunah chuan meitilah khan na tuar reng rengin a awm tih Luka bung sawmparukah khan min hrilh a, Lazara erawh chu ringtu a nih avangin a thih ve leh Krista hnenah, Pathian hnenah hruai chhoin a awm nghal a ni. Tichuan, Isua Krista chu lal leh chhandamtua i la pawm lo a nih chuan i thih huna i kalna tur chu hremhmun mai dil a ni. Chuvangin a tlai hma hian Krista chu lal leh chhandamtua i la ring lo, i la pawm lo a nih chuan Pathian hmaah misual i ni, Pathian dan bawhchhia i ni. Chuvang tak chuan a ni, Lal Isua he khawvelah mihring angin a lo piang a, a lo kal a. Tichuan, i zawm theih loh, ka zawm theih loh dan zawng zawng min zawm sak a. Kan bawhchhiatna sual zawng zawng te avangin Kraws-ah kan sual man bat zawng zawng min tlak sak turin kan thih aiin kan tawrh aiin min tawrh sak a. Tichuan, Kan sual man bat zawng zawng min tlak sak khan a kin ta tiin a au a, tichuan a thlarau a thlah ta a ni. A kin ta tih awmzia chu amah ringtute kan sual man bat zawng zawng min tlak sak tawh tihna a ni. Chuvangin Pathian hmaah thil tha tih avangin tumah mifel kan awm thei lo. Pathian dan bawhchhe vek kan ni. Chuvang tak chuan a ni, Lal Isua kan aiawha Kraws a min thihsak chu ni. Chuvangin i thatna te, i felna te, Pathian tlawn lungawi i tumna zawng zawng te kha pansan la. Kraws a Lal Isua'n i sual man bat zawng zawng a tlaksakna tur che a tawrhsakna khan innghat rawh. Lal Isua chauh chu Lal leh Chhandamtu-ah pawm rawh. Tichuan i sual zawng zawng chu Ngaih a ngaidam ang che anga i thih ve leh a hnenah chatuan chatuanin a hruai ang che tih chu a han sawi nawn leh duh hlak a ni e. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.